Lifa chuan bodyguard te nen an lo chuanga nian chuan Mr. Shen thil khai en pa chuan Shen ting bai kanu chu mui tum tak tak em ni alo ti Mr. Shen chuan tinge inu in min du lo hi lawem ni alo ti nian chuan chulama ni lo itile ma ka tia lom ti in gar thau thil pe khai chu a ena baka thil to deuh pu angai lo kanu chuan khatiang lam kha angai poimo ve vak lo itum na shim a that chuan a to ka ni mai alo ti chuan Mr. Shen chuan chutiang te chu a thok nang inui min mu ma sak ber na atangin min du lowin min pumpui lo ta se thil ol sama ni me alo ania haulam takin ngai reng su alo ti to tua nian chuan Sengting bai kanu in engtin nge angayang chati chu ka shelo ma se midang ang ini si lawa kanin kopti asha chuan a thlok thei hia lang ti in aril ru chuan a soya Mr. Shen chuan vo in atang chuan pa ngai takin kan om thei to ti ro ti in phur tak chuan a lo soi nian chuan aru ka kanin thup khan nuami ti zok lawami ati chuan Mr. Shen chuan a mel te alo siam dang lam vel nian chuan a bianga pai sakin tinge khatia email te siam vela ka soidik lowem ni ti ya apo nai chuan an hnunga gar thau chu an lo kun chapa Mr. Shen chuan adikalom kanupui hi adik reng chin alo ti a nian chuan Shen kanui byak thiam vyawa nga ya ani lo chuan iti lau mayang alo ti le Mr. Shen pon ole ti in nian chuan kanin om nai lu tuk tur ani lo bok kanu hun thol pek ve anga ya ati le a Mr. Shen pon nuin ole alo ti ve zel chuti la chuan lift chu in hongin anu chu alo dinga anuin an om dan a mu chuan makati in a thil ken lai chu a thlau top Mr. Shen chuan chibai kapi kaming chu Shenting bai ania ifanu bial pa hi ti in lo in mil shat tira in chunga an lu chuan anu chuan nian chu chuchilin me shi role nangle Shenting bai in kara hian engi om ti ya zo chuan nian chuan nui pa in imu angkhan kanin mangaya alo ti anu chuan nangle Shenting bai mo lo ti in nianin o alo ti chuan anu chuan soi she deuh hian nangni pahnih hi ti in nian chu a en nian chuan thil soi tum chuan anu bok chuan ka shil che kha mi hi an mel cha en tur ani lo poisai nei lo chuan an kalsan le ang che pian na le hmeichhe chelo tak tak te in elna ania engtin nge Shen chung kwa in keini ang te an mawatan an pom theyang nakina Mr. Shen hian du lawin kalsan ta chesela engtin nge ni ang iza om nai lo vek mai do na sin I che vek ani mai iza om na apoi mo berti in lo hlo thon pui hle a nian chuan nu min ngai ne bluetooth ani kha Shenting bai po chat deuhin ka soi pui to alom alo ti chuan anu chuan Shenting bai te chu Shen group president ania engthil ngei ti hi le ti in nian chala chuan avanem Shen group a muntify turin I thoka mimal nun da tha in answer che a ti in aril ro ha chu a chule nian chuan kanu adikalom ti ya akiwa no kewin mase ti khan na sadeu khan soi kher lo la ati anu chuan chen nga lang che alo ti chuan nian chuan tinge Shen hi ilu lawami ti ya zo tin anu chuan kha Shenting bai kha a ka thluak hi ka ngai to fem thei lo engtin nge ka du lo theyanga mase engtin nge ani ang te chu nang hian ni I nei theyang engtin nge an pom theyang che I soile don chuan ka pom lo ti le makin nian chuan tlan pa hian nu chung te in mel sha tir hun kha kan thleng to zok ati chuan anu chuan Shen ten an rem ti to mo ti in chuti la chuan kongka an lo ke an va hon chuan pi sheni le Mr. Shen te chu gar te nen thil pe kingin an lo dinga nian nu chuan mak ti le in pi sheni chuan nui chung hian nian nu ku chu wanin a chung te kan nia ke hi shenapi kan ya no pang ho hi chu an a le lutuka keima nge kalo kalani hi ati heta keima nge local hi ka du reng china anni pani hi in nei chawat se ka du ti in lim deuh chuan a ron soi nian chuan
in nei that a lo ti in gar tho chuan gift chu in chhunga lo da lu tin an chuak le nga la in chhung an thut lu chuan patient ni chuan kan no pangte pahnih hi mipa phei chu nupui nei a hun to zoka hmeichhe po an upat to chuan pasal an nei tur ani in hmangai te chu thil ni dan phung ani lom ni an hlim hi kan du bera keini shen chung kwa te chu kan lung oi lu tukania a ti chuan Mr. Shen chuan lo in hmel shat tirin kalokal na ma saber ani sia nyan hian lemzia ki ngai na ti asoya chete kalo ke ngai khonga hin min pom sak ro ti in a thil khai chu a phor nga la nyan nu chuan lai deuh takalo enin oi tinge hetyang te lo ken du churu ti in nyan chu thingpui lum tur chuan a tir ngal patient hi chu lo hlim hle in Mr. Shen chu kalve tur chuan a tira Shen po chuan kava puya nge ti a tho ve ngalin anin zui phei an kal liam nu chuan patient hi chuan kalokal chan tak chu tingbai le nyan te in nei na soipui tur che in ani a ati nyan nu chuan chan mai dan tur chu a shelaw chuta Shen te chu lo kalin Mr. Shen chuan kapi hi ka ming adan ang taka omania ti in suitcase chu a honga motor cha bile company share tel na kar te alo ome Shen chuan relo te ya nyan ni ming vekina omdona nyan hi min nei tir ro ti in a dil chuan nyan ni le anu chuan makan ti in anin en top nyan nu chuan oi heng thil hi ti in soi mai tur po chu a shelaw a omla chuan patient ni chuan heng thil te hi tingba in ka thua oya wanga anei te an ni hi thua oi ra ve kan ni hi ti in lo fak ve lua ma nyan chuan heng thil te hi la a ka tlan bo dai te in lau lo em ni a lo ti anu chuan a kut wanin a lo khap vat Mr. Shen chu lo nuin kan hlau ma se i tlan bo don chuan min hrai tel vela a lo ti zeu nyan chuan lai deuh hian anu chu en ta vela Shen te an hu nu chuan anu chuan Shen pek lemziak chu uluk tak hian banga chuan a tara lemziak moi tak ani hi kamak pa hian thil nal a she hle mai ti in a hlim hle nyan chuan a moi khop mai lo ti ve in a thian nu chuan ni chia e a lo ti lemziak hi dai fan ni hoi par bi len khat man hu lai ania sin a lo ti chuan anu nen chuan makan ti hle a nyan chuan lemziak lar tak mo hetia kan ja mai ang hi ani lo em ni a lo ti a chanu chuan i shelo mo van khi liak ro a ti ta chama a lempo lo ni se helem ziak en ton tur chuan thil har sa taka sin ti in nyan chu khoyami nge i nei ti in a zot nyan chuan Shen group chairman hian do ta soi ringem ti in a zot chuan a chanu chu aw vakin lemziak lam chu apana uluk taka ka enanga ya ni ti in lemziak chu atakat ni len ni lo te chu enatum lemziak thiam genji zia nge ni hi ati chuan nyan te nu fa chuan makan ti in anin ena he thil hi chutianga hlu ni chuan kan living room a da hi a chi lawang an ti anu chuan room lama alu pui ta da ya anu lu nu chuan a chanu chuan nimina chansi kangin min lo kola ati chuan nyan chuan tinge alo ti a chanu chuan engtin nge I om ti min lo zota karin dan chuan nang ne na in kop le adwani karing an chung kwa an tla chha ti ka sha a abianu la khan poisa anei lo ti a shat ve le akal san le da ya a lo ti ma se hlim takin omro an photo kan muwa ngai la hun liam to te chu thei ngi la hun har sa ipal tlang nem em mai hlim taka om a hun ve to a lo ti nyan chuan soilo te a lo bek le cha chuan min lo shil sakla fe nen chuan du sakna ka hlana hlim takin om se in chen me a lo se a ti chuan a chanu chu lo nuin ani na a zepa mi house fa pa anga omin a kop che a kum thum chung in kopa thlak thol tuk mai ka shilna sa te reng che nen min ngai thadu lawa tuna fing takin omlai I thil sha ta nen hian karin dan chuan fa an nei watang ti vel chu a soi kwala pona nyan chuak chu chen chuan lo ngak nyan in a mu chuan ha thla ka ti hle a chen chuan lo pan vatin nyan chuan enge ka ti sak thei che
ka chanu po lo bek boya ngai to lawang ela ya hian min hmu turin local to lo bok la ibel nu ne na inin kar chu engpo chu lo ni se nang le ke hi kanin hmangai to lawa ati chuan chen chuan enro ani nen khan kanin chen to ama khan kalo alu tuka min ngai dam ro bul chan chhali ang ti in lo som nyan chuan kumthum liam ta a nang ang in nga na tlak lo lutuk kalo mangai thei che kha ka oi thei lo zok engtin nge bul chan le tur min som ngam zoka chen si kang eng ang mi pa nge moi ni le ka chanu ne na min kop ma khan ke hi min ngai tu em i kop nu la in na tak tak min chong khum te khan min chan zong in I chong em ka chan te le mel sha te ne na ibel nu chu thil man to tak tak le in soi thei na ni manga poisa ka kho zong zong te kha ingai to ve ngai em thidon po ni ma ila in kop le tur chon kalo le to lawang chapau na te ila nei ve ni chuan hetiang hian ron om to su ati chen chuan nyan ka thiam lawani ti ka sia ma se kum thum chung kan lawin kop to na kha ti hian I be don san thei do nem ni ka chen to a tu na chuan nangma chau ka mangai to ang che tun kum to pa hian kanin nei bokanga ati chuan nyan chuan milau sha thiam lok pasal ka nei to alo ti mak chen chuan inga ani theilaw chu tiang ani lawang min mangai chin em kha engtin nge min dang I mangai theyang ti in nyan bhan chu awan tlata min ti derani ti ro president shan nen omdun ma ula anei du lawang che ke ngei po in rethe wangin ke an hiam chin che anya shen ngat phei chu alo ti chuan nyan chuan mi hi nang ma ang veka ma sia la inga yem ni min thla ro ti in abana von na chu phela tumme chen chuan thla du lawin ka oi lo che min ti derani kha ala ti chal nyan chuan min oi lawa mo acha e tu na hian ka pasal nen rujia a kan kal don lokalin ifya du kherem ti ya zo chuan chen chuan te reng mai ka mit nge ya ka mu ma chu ko oi don lo alo ti ve tlat nyan chuan shen chu kol nga lin gate pon lo nga ka home in a local tur chuan a shil ngal home in chu hotel ani a shen chuan kan mu dun do na mi lo ti in nyan chuan chu tyang ka soi tum ni lo ti in shen chuan acha e alo ti ve mai kol chu da zu in nyan chuan chen bula chuan ti khan min oi to em ati chuan chen chuan min la ti der thawa mo alo ti nyan chuan min la oi lo chuan hotel a vakal la Mr. Shen chu vazot mai ro alo ti chen chuan o ka zo tang alo ti nyan chuan ning to le in ha thak lutuk ati sepa chen chuan dot min shil thei lawang engtin nge president shen te ang chu home ina ankal theyang mi lu chhuak tam takan oma mi ho sakal na 5-star hotel ang ani ve leinem alo ti chuan nyan chuan kabel pa hlui le kabel pa hotel a in muturin ka du anya ti in a ril ru chuan lo soye anu lia chuan nyan kal lui tum chu chen chuan man bet le in hei katla che to a ma se mi pa rujia hotel a shwai tum tu chi ai chuan ka thazok lawa mi ati chuan nyan chuan chen si ka nga min kop ni chang khan hun cha I nei to reng lo alo ti chen chu be dang du lawin ila thin rim reng ani mo I thin rim chuan min la mangai ti na lungai su tu na chang chuan ka me cha chawi ni to ang paslin nei to thu kha chu do soi to su ati chuan nyan chuan ka pasal te chu arun tlai mai chawalom alo ti chen chuan do soin changtla chu ka thin num takin in kop le ka du anya ama thil tleng te kha chu thleng lo angin nga yela ama ang cha khan om le ang ati chuan nyan chuan chen si ka nga swang to vakhi ban san to ro kan top to ati la chuan Mr. Shen chu lo thlengin kara changa run chwa ka local phain chen chu arun tlo thule top shen chuan chen si kangalan dan chuan shen chung kwa inzir tir na kan pek che kha ala tok lo wa ang ve engtin nge shen ting bai nu pui za lo taka I biak ngam alo ti nyan chuan shen chu enin anui vera nyan chuan Mr. Chen shen ting bai chu I ma a nge ya dinga dot ka soi chu ilo ringem ati chuan chen chuan alu lo thing nyan bok chuan shen kutaka in
pasal nen hian hotela kan hun man dun dan tur kan soi do na min lo zui chho zel chu itum em lawang chu tiro ati le chuan chen po aban pharin alu lo thing le Mr. Shen chuan nyan thil soi wang chuan nyan chu en renga kara an chut dun nu chuan nyan chu azak le nu no Mr. Shen chuan fiam pa hian engtin mo kan hun man dan tur chu kan soi don engmo kan ti dun don ti in Miss Shen min shil chale thayangem ati nyan chuan chen sing kang khan min ti boy renga kalbo tiran ka ti ni kha du than tur dang ka shelawani alo ti Mr. Shen chuan iti dan chu a chale mai zan ina ti kan tum nga langa ti in nui nyan chu zakin amaya hup ngal vata an pani chuan an hlim dun hle a top ta